Umi pasaltha leh tlang Thanghniangi bung tawp berna ziaktu Ramtea Chawhnu her zetah chuan Theibuang khua chu a rum vawng vawng mai a. Lalin chhungah chuan Lalnu leh fanu Siangi chu tapin Lalpa leh khawnbawl te chu ngawi rengin an ding tro hlawm a. Ni e, an Lal fapa leh an khawbuan chak chuan a ruang an lo nghak a ni. Lalnu chuan a pasal chu tawngkamna tak takin a tawngkhum mawlh mawlh a. I khaw hmuh loh luatah i fapa chu a thi ta maw? Thangi te thah a ni hauh lo, nangmah tha a ni tiin a tap hawm hawm mai. Chuta mah bawk chuan, Aw ka fapa, ka en chim loh. I ruang te chu kan hmu ngam dawn em mi? Ka lai vanna tak em tiin ṭah hla chi tin reng a chham mawlh mawlh a. Lalpa leh khawnbawl te chuan sawi tur reng an hre lo. Chutih lai chuan Lal in lam panin tlangval ho thawm a rawn ri huk huk mai. Lal in chhungah chuan tlangaupa thaw hlawp hlawp a rawn lut in, Lalpa, tlangval thinrim ho an rawn kal mek. Thangi te um zui an tum a ni a rawn ti a. Lalpa tawng hma chuan Lalnu Changhluni chuan, Enga a ni? Thangi ta thiam loh va ni suh. A num zui hauh lo ang tih leh pawn a tlan chhuah chu a rual ta mai a. Upa pakhat chuan, Lalpa, thil awm dan hi a dik hauh lo mai. Tlangval te hian thudik an hriat chuan kan tan hian a pawi dawn a ni. Lalnu hi kan dan vat a ngai ni a rawn ti thuai a. Mahse Lalpa chuan, Ni lo ve. Keimah tihsual a ni e. Thudik chu hre mawlh a rawh se. Ka khua leh tui ka hmangaih avangin keiman ka tuar mai ang. Khawnge min zui ngam min awm chuan min zui ru. Tlangval ho chu ka khap dai zo lo anih chuan ka lu pawh ka chan mai ta lawng han ti ram hmak mai le. Thawk han la halin Lalin chu a chhuahsan ve ta a. A upa te pawn phatsan loin an zui diak hlawm a. Lal fanu Siang erawh mitmeng bui luk chungin tap chhakah chuan a thu kun lap mai. Unaunu anga lo en Thangite leh a thiannu chuan a unaupa chu an that a. A thiannu lah chu u mi a lo ni reng mai lehnghal. Engmah chu a hrethiam ve lo ve. Behliangmun hun thleng chuan Theibuang khua chu an buai mup mup mai a. An lalpa thil tih danah puitling lungfing chin tam tak chu an lungawi lo a ni. Thenkhat erawh chuan an lalpa chu dem viau mah se, an lal a nih miau vangin a fapa tualthattute chu um zui ngei an duh thung a. An thu a inhmu thei hlawm lo a ni. Lalin tualah chuan ri mur mur hlawmin Lalin chhungah chuan Lalnu chuan a fapa ruang chu a ṭah hawm hawm reng a, a ṭah hleih theih loh thleng chuan a ṭap a. Chutih lai chuan Thangita chu vanneih thlak takin nizan lama hranga te riah buk kha han thleng hlawl mai. Kawng hre lo a kal an ni bawk a, han kal kual nasa hle a. Neihpui phei chu a chau tawh khawp mai. Hranga te buk hluiah chuan chawlin an thu hahdam vang vang a. Hranga te chu han la dam beiseina nen an infuih dun mawlh mawlh a. Tunah chuan heng hmeichhe pahnihte hian lunghnur zawngin thil an ngaihtuah hauh lo a. An hmangaihte bulah chuan pangchangin nu hnap mah se, chung thil chu anmahniah hian hmuh tur a awm rih lo a ni. An thinrimna avangin an hachang an thial a. An hmangaihte tan theihtawp chhuah turin an rilru chu an sawh nghet mawlh mawlh mai ni. An hmangaihte tan chuan thih pawh an huam a ni. Ni e, kan hmangaihte tan chuan eng pawh kan huam thin a ni lo mi? Kawmthlang kawl thei kung a lawn hlei thei lo hian kan hmangaihte tan chuan siar lak pawh kan huam thin a nih kha. Chutia an chawlh a, rilru a hmabak ngaihtuah chunga han awm lai mek chuan an hma vah ngaw lamah chuan silai a puak dur mai. Thangi te chu an ding chhuak rual thawt a. Thangi chuan, Neihpui kan tlai ange, kal vat ang an ti nghal thuai a. Awle, heta tang chuan kawng chin pawh ka hre tawh e tih pahin Neihpui chu u miah chuan a chang nghal thuai a. Thangi chu a chungah chuan chuangin hmanhmawh takin Hranga te kalna hnu chhui chuan an chhuak leh ta. Silai ri avang khan Hranga te vaibel zu a chawl ho chu an darh hak hlawm a. Silai kha an mahni lam hawi a hmeh per a ni tlat si ni. Mahse tumah fuh lovin an him vek hlawm a. A rem lai lai phenin thil awm dan chu an rin loh lam taka thleng a ni tlat mai si a. Silai rawn hmet pertute chu tute nge nih chu an ring thiam mai lo a ni. Mahse engvang ngawt a rawn ralsai mai nge an nih tih chu an hrethiam hlawm lo thung a. Hranga chuan engtin nge an thawm ka lo hriat loh theih zawk a ti rilru nauh nauh a. Chutih lai chuan a piah thingbul phena awm chala chu an rawn mit maiin an chhak lam chu a kawk va mai. Hranga chu an hawi chho thuai a, an chhak lamah chuan mi pakhat hi rang tak takin a tlan a, thingbul phenah chuan a ding leh zawk thin a. Chu pa chu a che rangin chala chuan silaiin tin ve mah se kap hman hlawl lo a ni. Chu pa chuan rawn hnaih si loin a tlan kual reng mai a. Chala chu a harh chhuak zawk mai le. Hranga chu han mitmei vatin midang hmuh tur an awm leh awm loh en kualin a hrilh nghal thuai a. Hranga pawh chu an thangkamah chuan an awk tep tih hriain thil phe zeuh pawh hmuh hmaih lo tur chuan a hawi tang ta hram mai. An kal tawhna hnu han thlang lamah chuan hnim che zeuh chu a hmu a, a silai chuan a tin vat a, an lo hnaih tawh hle lo ni. Chu mai a la ni lo, theibuang tlangval pahnih an thlang lawk thingphena awm ve te kha an lo thal reng tawh mai le. An nghawngah chuan thal fang chu a bur va hlawm a, tuman an lo hre hauh lo mai. Anmahni heltute hi mi na mai an ni hauh lo mai le. Hranga chuan an chhaka tlan kual reng mai chu nizan lama a mi hmuh pakhat zawk kha a ni tih a hria. Tunah chuan tunge nih inhriattir ve tul ta ti rilruin An thlang lama hnim che zauh a hmuhna kha silai chengkaiin a sai ve thuai mai ne. Thir inkhak ri bal ri a rawn chhuak nghal zawk mai le. Mihring na tuar che thawm erawh hriat tur a awm hauh lo. An chhak a tlan kual reng pawh a pil bo nghal daih a. Hranga te ho chu an hawi kual hrak hrak hlawm a. Rem han ruat turin an inhnaih lutuk hlawm si lo. Hranga leh Chala chu inhnaih ber an ni mai a. Bingte lah phen nei tha mumal lovin chhang hmuna bawk phek a reng mai si a. Chesawn chi a ni hauh si lo. Hranga leh Chala chuan an theih ang remruat zung zungin chet lak ve an tum a. Chutah Hranga chuan le, Mipa dik tak chu rawn chhuak ula, Nung lama che thawh ngam tawk chauh em mi in nih tiin a bih rukna chu a rawn chhuahsan ta nghal a. Midang ho chuan an rawn thlir thap mai a. Mahse, hmelma lam atang chuan chhanna han dawng hauh lo mai. Hranga bawk chuan, Min bei ngam in awm na nge a han ti leh tuar a. Chutah le han thlang lamah chuan pen ri chhak chhak thawm rawn chhuakin, Pate tak te sain phut tawk tak mai a rawn lang ta. Chu pa chuan chemte pahnih a hriam tih hriat tak mai a rawn hum va mai bawk a. A hnungah phaw a rawn dah khap mai bawk a. Rawn chhoh zelin Hranga bula rawn thleng ta. Chutih lai chuan Chala te ho chu Hranga hnung kawrte tih dawna tui luang tur awm si lo bulah chuan an ding khawm thap a. An hmelma lam chu pakhat chiah a rawn lang thung a, Sala chuan an ruahmanna chu fuh dawn hlein a hria. A bula mite chu fimkhur takin an hrilh ru zeuh zeuh a. Chutah le Hrang a hma ding pa chuan, Nang hi maw Liaktawng Lalfapa lo thattu chu mitmeng thip tak chung chuan a han ti a. Hrangan a chhan hma chuan, Khawnge Lalfanu hmeltha chu in thuh ruk a han tih zawm zat mai. Hranga chuan, In Lalfapa kha hama thangkama awk zuk nia le. A theih chuan a phuba chu han la ta che. I sawi Lalfanu pawh chu in hmu thei mahna an ti let ve salh mai. Chu pa chu nui chhuak khawkin a nui tawp thuai a. Kan Lalfapa a ni ve lo ve. Mahse a phuba chu kan la nge tih pahin a chem chu a vilik kual pap pap mai. Hniam taka kunin a inring phan phan mai le. Hranga pawh chuan a chem hum nghet sauhin ṭan hmun chu a siam rem ve mek zel a. Chal te erawh chu an bul kawr te a a ruk a lo bik bo dan ngaihtuahin remchang chu an lo zawng ve mek bawk a. Chutia Hranga te han inveh kual vel lai chuan Bingte chu a hmasa ber atan kawr te ah chuan a put ru ta zauh mai. Hmelma lam ten an hmu ru reng em tih hre thei hek lo le. Chak takin kawrte chu a zawh chho ta. Hranga te pawh an invai thaw fua fua reng a. Tuamah chu inkhawih fuh thei lovin an awm a. An che rang dunin an inbei tawk hle mai. Hmelma pa chu an chem pahnih a ken avangin Hranga chu a fimkhur hle a. Inhnaihchilh tir a tum hauh lo. Hmelma pa chem rawn vai chu a lo dang per mawlh mawlh a. Chu mipa chuan a tawlh sawn zel a, an inbeihna hmun hi hmun zawl deuh awi tlan a nih avangin duhthusam ni chiah lo mah se, hrang atan chuan duhthu a chet theihna a ni ve tlat a ni. Hmelma pa pawh a duai bik lo hle a, Naua, inveng ringawt lo khan min bei let ve ta che han ti tuar tuar mai. Mahse, Hranga chuan a thiante tan remchang siam a ngaih avangin a bei leh duh hauh lo a. Chala te pawh chu pali lai kawrte zawh chuan an relh ru tawh a. An tum dan chuan kawrte chu zawh zelin an kalna lamah chuan an kual let leng a. Chuta tang chuan theibuang an pan vang vang ang a. Thangi venhim chu an tum a ni. An hmelma teimin a mai an ni lo tih Hranga'n a lo sawi tawh vang khan hetiang hian ruahmanna Chala leh Hranga khan an lo siam a lo ni a. Mahse, hmelma lamin an lo fin khalh tih an hre hauh si lo. Hranga te inbei pawh chu an hah dun tawh hle mai a, hliam te nau an tuar dun nual tawh bawk. Chalal te an relh ru zo ta. Chutah le hmelma pa chu sang takah zuangin a chem pahnih chu a rawn vai pah bawk a. Mahse Hranga chuan thiante an relh ru zo tawh tih hriain Numia chuan a chang nghal thuai a. Hmelma pa pawh chu a hrilhhain a chem vai pawh tawp deuh chat a. Chutih lai tak chuan Hranga'n rawn zuanin a nghawng chhum hmawk khawp chuan a rawn seh ta a. Hmelma pa taksa leh thlen rualin Hranga pawh chu a thleng ve chiah a. Chutah Hranga chu mihringah chang lahin hmelma lam chu an la awm thap ringin a han au tuar tur a. Tunge rawn chhuak leh dawn cheu han ti that that a. Chutih lai chuan Chala te chu hmun pakhatah chuan innghak khawmin an kim hnu chuan rorelin Chala chuan Hranga chu a ngaihtuahawm lo ang, kalsan mai ang u a ti avangin kal tumin an inbuatsaih mek a. Mahse theibuang tlangval te chuan chet an thawh ta thut mai le. Chala te hi an thah loh chuan an lalpa hmel an hmu ngam dawn si lo. Pahnih tan mi pariat lai han hneh ngaihna awm hek lo le. Chala leh Bing te chu reilo teah chuan an hliam nghal nual mai. Theibuang tlangval ten kut lawnga han bei avangin an la hliam nasa lo mai mai zawk a ni e. Chutia theibuang ho in chala te han beih rawn map map lai chuan theibuang tlangval pahnih chu an thal tawp tawp mai le. An tukhumah chuan thalfang chu a bur va mai bawk a. Chutih rual deuh thaw chuan silai a rawn puak thawt a. Theibuang lam pakhat chu a thal leh tawp a. Chala te lam ngaihsakna hun awm tawh hek lo le, a rem lam lamah chuan bak lengin an tlan chhe nghal rawk a rawk hlawm a. Chala te pawh chu an theih anga insaseng vein an tlan chhe ve thuai a. Thui tawk fang an tlan hnu chuan Bingte thinrim chuan, Hmel ho chu min va tham lo deuh vele, infiam nan min hman an tum a nih hi, ka tlan chhe thei tawh lo ve tih pahin a ding chawt a. A thinlungah chuan neihpui a lo lang thuai a. Chala chuan eng thil nge ti tum kal rawh tlan vat ang ti chuan rawn kai an tum a. Mahse Bingte chuan ni lo ve. Thangi a him theih nan lo va tlan rawh. Khua pawh tlai dawn tawh hi. Ka lo ti khawmuang ang e. Zan thilah chuan an rawn um phauh lo ang che tiin tlan a tum tawh hauh lo mai. Chala chuan Valupain tlan ang ka tih chuan ka thu zawm dawn lo maw a tih pawh chuan awmzia chu awm chuang der lo a. Chala chuan a ti lui thei dawn lo tih chu hriain a silai chu a pe ta tawp mai a. An tlanchhia tirh khan silai lo chuh hman hlauh a lo ni. Bing te erawh chu chempui bak a chuh ve hman si lo. Tichuan Chala chu hmanhmawh takin a tlan leh ta a. Bing te chuan phen tur zawngin an rawn um a nih chuan pakhat tal chu lo sai tluk ve ngei a tum a. Inring takin ṭan hmun ṭha tak belin a lo nghak kar mai le. Hranga pawn thil awmzia a hre ta. Hmelma pakhat nen an inbeih lai khan hmelma dang ho chu an lo bo duak mai si a. A inhrosa vel thawm bak hriat tur a awm si lo. U Chala te relh ru lai kha an lo hmu reng a ni maw ti rilruin hmanhmawh takin Umiah changin Chala te ho kha lehkhalh hman ngei tum chuan a tlan thuai a. Chala kha tlan zelin thui tawk fang a tlan hnu chuan an kalna hnu pawh chu a pawh hlawl mai. A thaw chu a veng hawk nghe nghe a. Reilo te thu chawlin a kal leh ta thuai a. Thui pawh a kal hma chuan a hma lawk thing chang hmun atang chuan hrang a ha rawn chhuak hlawl mai a. Thil awmzia chu a hrilh nghal mawlh mawlh a. Hranga chuan Bingte chu ka va ngaihven thuai ang e tiin kal mai an tum a. Mahse Chala chuan hranga ni lo ve, chhan tlak a awm tawh ka ring lo. Tunah rih chuan theibuang lam kan pan a ngai. Thangi kan venhim a ngai ni a tih tlat avangin Hranga chuan rilru nuam lo tak chungin Umiah chuan changin Chala chu a phur ta a. Theibuang lam pan chuan chak takin an lim nghal puat puat a. An hma lawka Thangi leh Neipui rawn tlan nen an insu ṭhel a ni e. Chutia inrin hma an han inhmu thut mai chu sawi tur an ngah tlang khawp mai. Mahse sawina hun a awm der mai si lo. Neihpui lah chuan khawnge Bingte a lo ti chhen mai bawk nen. Hranga te chuan an hrilh hreh viau na a hrilh loh tawp lah a ni der mai si lo a. Hranga chuan, Thangi leh i tan a ni chu kan hnut chhih a ngai ta ni. Hmelma te lo ti khawmuang turin a awm a. Hmun hima inawm phawt anga lam turin kan kal leh thuai ang ti mah se, Neihpui tan zawng hriatthiam theih a ni hauh lo. Thing thi hnawkin hrang a ke a vuan a. Umam ka hrethiam thei lo ti nge in kalsan a la dam ang tiraw tiin a tap hliam hliam a. Hranga chuan, Umm, a tha em em ang, ka va lam vat a ngai nia, ti rawh u. Hmun him lam mi pan thuai ang u, tiin Neihpui pawh chu a tap bang ve mai bawk a. Chutah Hranga chu Humiah chuan chang thuaiin, Neihpui chuan, Kei chu ka chau em mai, tumah ka phur lo mai ang, a ti avangin Chala leh Thangi chu Hranga chungah chuan an chuang a. Hranga te puk lam kha pan chuan an kal ta a. Mahse thui pawn kal hma chuan Neihpui chu inher thut in chak takin a tlan let leh ta tlat mai. A hmangaih bing te a lo tlan chhiat san a tum ve hauh lo a lo ni. Thangi chuan U Hrang Neihpui ti tuarin an hawi let chuan Neihpui mawng phe chu an hmu hman tawk a. Hranga pawh chu inher nghalin Neihpui chu an um thuai a. Mahse, thui an um hma chuan an hma chuan mi pahnih an rawn chhuak hlawl mai le. Pakhat zawk chu an hmuh tawh hnu pasang tak mai kha a ni a. Pakhat zawk erawh chu hmel rorum tak niin talhtum lian nelh nawlh a keng a. A talhtumah chuan thisen thar lam tak chu a luang ngiai ngiai mai bawk a. Theibuang tlangval ho kha an um hmasa ni ngei ang le. Chala te leh Thangi chu hrang a chung atang chuan an chhuk thuai a. Chala chuan tute nge in nia? Engvanga hetia min bei ngawt nge maw in nih leh a han tih chuan Pasanga chuan Thangi hranga ngenga ding zar mai chu han en pahin He nula vang hi mawle kan hotupa tan kan hruai dawn a ni nui vur vur chung chuan an ti a. Hranga chu thinrim tih hriat takin a lo rum cher cher a. A hmangaih-thangi hi engvang mahin tu hnenah mah hlan dawn hauh lo a ni. Chala chuan chu zawng kan pasal tha hian a phal hauh lo ang tiin Hranga chuan mit mai zauh a. Hranga hi a ring tawk hle reng a ni. Mahse an hmachhawn te pahnih hian Hranga mit meng sen rum mai leh a ngho lawr vuah mai te chu hlauhawm pawhin an lang lo a. Chutah Hranga chu kal hmain a hma mi pahnihte chu a pan chhat chhat a. Thangi chuan U Hrang fimkhur rawh aw a rawn ti zui ṭiak a. Neihpui pawh chu tlan zelin a ngaihtuahna a bing mup mup a. A rilru a fim lo tih hriat takin a ri buan buan mai. Chutah leh a hma lawkah chuan a hmangaih bingte chu mi pakhat hian a lo dinchilh vang mai a. Chu pa chuan chem lian nelh nawlh tak kengin bingte chu a lo tin mek a. Neihpui rawn tlan thawm avang chuan an hawi rual thawt a. Neihpuiin chu pa nghawng seh bun hmawk tum chuan a tlan tlang fua mai. Mahse chu pa chu a lo inher sawn hman a. A dar erawh chu Neihpui sehna avangin a pawr fuap mai a. Mihring pangngai chu ni se hliampui a tuar a ni ngei ang le. Mahse Liangkhaia mi bik a ni ve tlat. Bingte chuan amah rawn chhantu Sihal chu chau tak chung chuan a lo thlir vawng vawng a. Neihpui erawh chu Liangkhai nen an inhmachhawn mek thung a. Liangkhaia chuan a chempui pahin kut lawngin a hmachhawn ta riap mai le. Neihpui pawhin Bingte lo sawi satu chu dim a tum hauh a lo. Ngur chhur chhur chung chuan chet a thawh ta. Liangkhai lamah chuan dawk phei zawkin a lu chhum hmawk a seh tum chuan a zuang zawk a. Mahse amah zawk chu a beng lehlam lehlamah Liangkhaia chuan lo manin a lo vawrh nawlh mai le. Lei charah chuan a insawh ri ta bup mai. Zi ṭalh ṭalh chunga tho chhuakin a mi beih pa chu min a mai a ni lo tih a hre chiang hle a, mahse tawp mai a tum lo. A hmangaih bingte lo sawi sa thi chhawng a lo siamtu chu a ṭul phawt chuan thih chilh mai pawh a duh tawh a ni. Chutah Liangkhaia chuan, Nang mi khan min hneih ring em mi? He tlangval hi hmangaih a ni maw? Mihring ve tho i ni tih a hria em? tiin ngeiawm takin a nui hluah hluah a. Neihpui chuan Bingte lam hawiin Bingte'n mak ti hmel taka a lo thlir reng chu hmuhin a rilru te te chuan ni e, he tlangval hi ka hmangaih a ni, ka hmangaih tak zet an ti mawlh mawlh a. Liangkhai lam hawiin che sual tum tawh hauh lo chuan a che chhuak leh ta a. Liangkhaia pawh chak taka rawn dawk chhuak ve in Neihpui nen chuan an insu bur mai a, an hnung lamah chuan an pai dun chhat chhat a. Chutah a hmang bawk a inhnaihchilh zui leiin Liangkhaia chuan Neihpui chalh dar namin an innawr kiah kiah mai. Neihpui chu a tawlh hret hret a, chutah Liangkhaia chuan a ke hma vei lam pet pheh sak zauhin Neihpui ṭan pe lai chu a pai nawk a. Chutih lai chuan Liangkhaia chuan a nghawngah chuan a rawn man ta. Neihpui chu tal chiam mahse a mantu hian a hneh lu lai em mai a, tal chhuak thei lo a. Bingte lah chuan tih thei nei si lo. A thisen chhuak avangin a chau tawh hle si a, a awm hmunah chuan a lo inseh ruh teuh mai a, a chakna sawmkhawm viau mahse a che thei si lo. A nunna in a kiansan mek chu a ni si a, amah ang bawkin neihpui pawh chu a tal zawi telh telh a, a phu euh euh a ni tawh e. Chutah Liangkhaia chuan Neihpui chu Bingte bulah chuan a hnuk phei a. Tikhan Dairial chu chang dun ro u tiin a la nui uar uar zui a. Bingte chuan a bula sihal lian leh var nalh em em mai thaw dep dep chu han thlir vawng vawng a. A thlir reng lai chuan sihal taksa chu a rawn te telh telh a. Mihring ruangam rawn insiamin a hmangaih Neihpui ngei mai chu a kiang a mu chu a lo ni. Neihpui, nang mai lo ni reng a ni maw? Min venghim thin tu kha. U mi i ni chung pawh hian ka hmangaih a reng che sin tiin Neihpui kut zai hniang mai chu thei leh thei lo chuan a vawn sak a. Neihpui pawh rawn meng siar siarin Bingte chu a rawn nuih sak a. Tawng tum viau mahse tawng thei ta lo. A mitin Bingtea hmangaih taka melh chu chhin zai rel tawh lovin a thaw a tawp ta. Neihpui chu hmangaihna avangin hmangaih atan chuan a fam ta a. Bingte chuan zawi sapin ka hmangaih che an ti a. A mittui luang ngiai mai chuan a thinlung na chu a rawn puang chhuak a. Mahse ani pawh a taksa natna chu tuar zo bik lovin a thaw hrawk a, neihpui ruang si rial a awmin tlafam vang khua a lawi ve ta. An taksa insi rial a let bal mai chu an van lainat awm em? Khatia chalan Bingte a ha kalsan hnu khan Bingte chuan rei tawk fang a ṭan hmunah khan che lo chang loin a awm a. Tho mitchhei leh tho singal sang zar buai pawh ngai pawimawh loin a mitchan chu a chang khar reng kha a ni a. Chutah chhak lam mau hmun lamah chuan thawm a rawn ri sat sat a. A rawn tlan hlawk hlawk tih hriat takin thawm pawh a dim lo. A mi umte hian an lo chang ang tih reng a ngaihtuah phak lo a ni. Bingte chuan chu pa chu hmuhin chu pa chuan thal a keng a. Thalfang nena Bingte chu an hmelma a ni tih hai hek lo le. Chutah le silai puak thuai avang chuan chu pa chu a thal rawk mai. A let hlawm tawl mai bawk a. Che thei a awm ta lo. Bingte chuan a silai mu sawh sawk sawkin a zawh chuan a mikah thluk pa lam panin dim takin a phei a. Mahse chutih lai chuan a hnung lam atangin thawm a rawn awm tlat a. Hawi let vatin mi pakhat palian leh sa thanelh nulh tak mai amah rawn pan mek tu chu a hmu nghal a. A silai chengkauin a hmet puak nghal kha a ni a. A mikah pa pawh a hlawm nawk a. Mahse silai mu a sawh leh dawn lai tih chuan a mikah pa chu a rawn tho leh tlat. Chu pa chu rawn tlanin silai mu thunna hun a awm ta lo. A chem chuin a lo hmachhawn a, mahse mi bik Liangkhai lakah chuan re ding thei ta lo a ni. A nak hliam na tak avangin a thu hnawk a. Liangkhaiin a lu lak tuma chem a lek kang mek laiin neihpui kha rawn thleng ta kha a lo ni a. Hranga leh hmelma lam mi pahnih pawh chu an thangi leh Chala chuan thinphu dep depin an lo thlir a. Hranga chuan hnehna a chan loh vaih chuan an tan beisei tur awm dawn si lo. Chu mai ni loin beiseitu tur anmahni ngei pawh an awm tawh lo vang. Hranga chu hliam nual tawhin hmelma lam pawh chu a thi hnuang tawh tho mai a. Khua a thim fel tawh bawk a, talh tum kengtu zawk chu a che hlei thei tawh meuh lo. Mahse Pasanga chu zan thimin a tihbuai ve lo vangin Hranga ha hriam tak a la pumpelh thei zel a. Mahse thianpa zawk chu chasualin Hranga chu a talh tumin va fuh ve mahse a lu a chan ta. Pasanga pawn a theih tawp chu a mahse la eng ang bik ta lo. A chakna zawng zawng sawm khawmin rang takin Hranga lamah chuan a dawk phei zawk a. A chem chu a vai de zawk mai bawk. Mahse, Hranga chuan lo bum zauhin a zuang vir zawk a. Hranga leh thlen leh meuh chuan Pasanga chu lu nei tawh lo tih hriat takin a nghawng atang chuan thisen chu a pik zuai zuai a. Khur chur churin a tlu zui thuai a. Hranga pawh chu a chau hle a, a bawk ve hnawk mai. A thaw kawk kawk mai bawk a. Chutah Thangi chuan rawn pan vatin, Hranga, mihringa a lo chang leh mek chu an dawm vat a. U Hrang i tha em an ti chul mai. Chala pawh chu an rawn buaipui thuaiin Hranga chu kaihthawh an tum a. Mahse tho thei ta hauh lo mai le. A ke leh a nak a hliam chu thawhpui mai theih a ni lo. Mi pangngai ni phei se zawng a tuar zo tawh hauh lo ang. Chu a chhapah hranga han buaipui lai chuan silai a rawn puak thuai a. Chala chu a person dawr a, a thal nghal thlawrh mai. Ka pawh chhawn loin a tukhum a silai mu lut chu a thihpui ta nghal a. Hranga chuan U Chal an ti tham ṭiak a, a hliam avangin a che ṭha thei si lo. Thangi nen chuan mangang tak chuan an hawi tang hra mai a. An piah deuh a pa pakhat silai hmawr khu vut a vut keng chunga lo ding chu an hmu thuai a. Thangi hlau chuan Hranga chu kaihthawh tlan chhiat pui an tum a. Mahse a thahrui pangngai chuan a kaitho zo si lo. Chutah le Hranga chuan Thangi tlan chhe thuai rawh tih pahin Umiah chuan a chang thuai a. Chu veleh an hmelma pa chuan Umi leh bawk maw a rawn ti lo a. A silai dahin a chempui chu a hum a, Hranga chu a rawn pan ta a. Thangila chuan tlanchhiat a tum bik lo. Hranga hnung lamah chuan awmin a indawm kun a, a ral thuam a hmelthatna vawr tawp kha tih chhuah tum chuan a inseh ruh nasa mai. Mahse a chhuak thei der si lo. Hranga chuan a hneh dawn lo tih a hria. A hliam avangin a ding thei trawk trawk a ni si a. Chutih lai chuan hmelma pa chuan Hranga ding pai chhat chhat chu han enin, Khawnge nichinah u mi ka thang khan kan that ve law law teh ang che. Ka thiante phuba chu kan la nge. Kha aw, keimah Liangkhaia tih leh Hranga chu rawn beih chu a rual ta a. U mi ka thah ang a tih lai khan Hranga leh Thangi chu an phu zawk mai. Neihpui an chan ta. Thinrimna vang leh rilruna vangin an nghilh dup a. Liangkhaia chuan a rawn bei zui mai si a. Hranga pawh a hliam nen a lo inveng thei lo. Liangkhaia chem rawn vai avang chuan a hmui chu a thler duai a, a thal nghal dup mai. Thangi erawh chu engmah hre lo ang mai chuan Neihpui han ti sap sapin Liangkhaia'n a rawn pan mek tih pawh hre lo a, a kun ngal mai. Zan khawthim karah chuan a sam hmawr lam chu a rawn eng tla sep sep a. Vawi leh khatah sam zawng zawng chu rawn eng suau in a rawn hawi chhuak chu le. Liangkhaia pawh chu a ding chawt a. A hmel thatna chu zan khawthim karah pawh eng suau mai a. Liangkhaia meuh pawh a khawng awt mai le. A thil hmuh chuan a bar a khaiin a rilru a buai zo ta. Mahse, mi bik a nih ve miau vangin a la thi hauh lo a. Muang changin Thangi lamah chuan a kal chhat chhat a. A taksa a khawng avangin a kal sawt lo hle a. Thangi pawh chu a rilru a buai mup a. A chakna chuan engchen nge daih dawn a hre si lo. Hmelma pa lah chu a rawn kal zel si a, a rawn hnai tawh hle a. Chutah Liangkhaia chuan Thangi chu sah hlum ngei tum chuan a chem chu harsa ti tak chuan an lek kang a. Mahse chem a vai hma chuan a hnung lam atangin hrang a rawn zuang zawk a. Silai pawhin a kah tlang zawh loh a vun chhah tak mai kha hrang atan chuan a lo ni ve lo ve. Liangkhaia nghawng chu rawn seh chilh chhum hmawkin hreh takin Liangkhaia chu umi pasal tha tawnah chuan a fam ta a ni. Hun leh ni a liam zel a, vah ngaw a lunglian pui mai chu thla engut mai chuan a chhun pa vo mai a. Chu lungpui chungah chuan harsatna tam tak, hmangaihna avanga paltlang tawh te pahnih chu thu dunin hmangaih biah thu an inhlan mawlh mawlh a. Nula bah sam var siau mai chuan a bula sihal lian tak ding chu si chial a nghengin thlamuang takin an awm ta a. Ni e, anni pahnih tuman tibuai tawh suh se la, tuman thik hek suh se. Tikhan u mi pasal tha thawnthu a ramtea ralte kawl ni ziak chu a lo tawp ta a ni. Pasal tha thawnthu ngaihnawm tak nen kan lo let leh dawn a ni.